Clear to the chibele vekule. Tuntum video chuan ICTC Integrated Counseling and Testing Center chungchang kan ngai thla in kan clear ho le dona. Clear to te na top thlenga min lo thlir sak le vek torin kan nge na chu. Clear to te emo kan thian te. HIV AIDS kai nia in rinhlelhna test du si test na tu shalo kan lo mani chuan ICTC chungchang hingun takin kan lo ngai thadon nia. Ma sabera chuan HIV le AIDS nanglam na hi thlir ma saila thawme. HIV kan ti chu human immunodeficiency virus ti ni a HIV AIDS ni human mishing tekha alama ai chuan immunodeficiency na do tu tlak chamna ti ni a immune system kan ti chuan taksa an na do tu sang te ti na ni deficiency kan ti chu tlak chamna ti ni a v chuan virus ani a chu na sik ti na ni enge ni HIV chu AIDS na thlen tu na sik te te ani a taksa lu chuan na sataka in tha pungin mishing taksa na do tu immune system kan ti kha zoi muangin a H3 na ni AIDS kan soi liang AIDS lampum chu acute immunodeficiency syndrome ti na ni a e chuan acute kai chop midanga tanga kai ti na ni ai chu immune system taksa na do tu ti na ni a di chu deficiency tlak chamna ti na ni S1 syndrome na sang arwala ve ti na ni enge ni AIDS chu HIV mi in akaya ataksa an do tu te an lo tlem tial tiala chumi awanga rei tak nuwa na sang alo ve hian HIV anti thin ani clear tu ta zinga po HIV le AIDS danglam na shelo kan lo amri theia kan soinan le enge HIV chu AIDS na thlen tu na siktera ute ania taksa alu chuan nasa taka in thla pungin mishing taksa na do tu immune system kan ti kha zoi muangin H3 ani AIDS ve thung chu HIV mi in akaya ataksa na do tu te an lo tlem tial tiala chumi awanga rei tak nuwa na sang alo ve hian HIV anti thin ani ani le HIV AIDS kai ni in kain rinhlelhna engtin nge ka ti ang khoi ange thisen ka te sang e lungai su PHC CAC District Hospital tina ICTC Center oma chuta chuan kala a thlon vekin thisen an lo test ang che ani le ICTC chu enge ni ICTC kan ti chu Integrated Counseling and Testing Center tinani a HIV AIDS laka kan him lo hriatna thisen test tir na hmun tinani a andu apiang tel HIV laka filim lo ni in rinhlelhten a thlona thisen an test tir na hmun ani adot le chuan HIV test atang kaina le athil tumte kan en ho le don ni ama sabera chuan atlai lutuk ma HIV shikpai te kha kan hriat chua kan hmu chua wat kha apoimo ani apanhina chuan HIV shikpai hmu chua ma thatna chu in enkol na sang an lo ko hmu in chu chuan hrisel takin rei tak adam tir thei bokani apathumna chuan HIV shikpai tin shelo hrisel na ti che thei zuk le hmuam rui thei thil le ele in hrisel lo laka te mi anin sum box si lo chuan taksa chaklovin na dang dangin tlak buak thoi thinani chuwangin HIV shikpai chungpua rei tak hrisel takan oma rei tak andam theina HIV laka filim lo se turia thisen test tirwa thia poimo ani apalina chuan mahni dinhmun in hriatchian midangte an kai chhong zel tur aveng buka midangte kai chhong lo tura invenna kong sang heng mi sang kop lor zut lo turte mahni kopui nupui pasalte ngai zongte a HIV kai chhong lo tura kondom mangzia turte le hriau le inchiune midangte man tong pui lo turin film korna chang an hriat pha thina ni now payan ni chuan an fatia HIV an kai chhon lo na tu le nu le no te hrisel jok nan in enkol na sang ulta na poimo tak ani mipat meichhia na tanga na in kai chhon the sexually transmitted infection a sang kap le se bora pemte durte liamte thalbo kanti thakte bolho chuak zunzonga na mipat meichhia na man laya serna le adangte anlo nepal point in enkol mun himna STI clinic anlo ko mo thina ni chu chuan an nan ti damba ka STI tanga na dang in siam zel tur ven nan apoimo ani ani le ICTC omatemin shil them theye public health center PHC community health center CHC le district hospital ate ICTC center oma athonin thisinate chir thei vek ani ani le HIV shikpai eloni chuan engtia ti tur nge HIV shikpai eloni chuan ART center cultura refer ni thina
ART center a chuan kal nge poimo hle ni a chan chu an taksa natna do tu tamlo te an lo en fia baka HIV in an taksa ti che dan le a kaihhnawih na an nei em ti tengun takin an lo en fia thin ani adot le chuan HIV wanga taksa an natna do tu an tlak niam chuan boruak tui leile thil danga natna leng ten kai ma bika chu wangin HIV natna do tu sipeite ati chezel tur reng turin ART damdo hi ART center thokten ei tura an ron ei hun darkar le ei tur zat te an lo shil thin ani taksa a hrisel na ti che thei zuk le hmuam zu le rui thei thil te hian nasa taka hrisel na ti che dan te an lo shilin ngeia poimo na po an lo zirti thin ani hrisel na thil tha ei tur le nun phung hrisel an lo ko hmu thin ART center in enkol na sang an ko hmu te hi ngun taka an zom that chuan hrisel takin rei tak adam thei ani ani le HIV test laka khan lo fil hi mina engtin nge kan zel don HIV kai lo tura nun phung hrisel jok nei turin an lo tran puin an lo ko hmu thina chungte chu thlir ho leila mi sang koplor zut lo turte mahni kopui nupui pasalemo ngei zong telaka ren tlat turten an lo sil thin ani adot le chuan kan mi rin zong takpo HIV an pairu thei ti hria condom hmang lo chuan tu ma mi pat mei chian na sex man pui lo turten an lo silin rui chuan lama sex a fim khur lo na hian HIV min kai thir thei ti hria englai pu a man mei thei tura condom pai reng turten an lo sila tin ton sava pa ompal po man thei mei tur condom pai reng turte hriau le in chu na man ruwa tu ma man trom pui lo turte tuna du na le chak na ringot uma fim khur lo ngai sam poi thei zia te an lo sil thina tin apoi to nuamang anwak asot lo tere chumi pum pel nan chuan invenna condom manzia a hriau le in chu na man ruwa tu ma trom pui lo apoi mo na te an lo sil thina ni condom lei pai le man tang kai na le aza thla lo na ngun taka sil siat an ni thina HIV laka invenna chu mimal mawhphurhna ani ti te an lo sil thina ni ICTC kalte hming nina dinhmun le an chanchin reng hi thuru ka nia tu hnenah ma puanzar sak an ni ngai lo ni chuwang chuan sentence turin kan lo hreh mai thia ama ero chu kan ni na kan hming le kan dinhmun te kha an pawng chho ngai lo ti kha theu le tho ome ICTC en kol dan tur an soile in en kol na mun pan tura an ron reng te hi kan ta na thatu le kan hrisel zong na tur ani ti hria zum ngei tur ani video danga ART antiretroviral therapy le HIV AIDS chungchang te kanon ti chok le don ani tun chum video thlir tu te na top thlenga min lo thlir sak le veka wangin in chunga lom thu kan soye HIV AIDS le a kaihhnawih harsatna hrang zawhna le hriatchian du inei chuan 1097 a thlonin a biak theih reng ani